Thlir tu te chu bele vekule hole tun roma chuan kumsang ni som hian ti chua spree ti chu kan thlir ho vele thung dor ani card chu social media in mangna sa tak ni in lara khel ve na sa hle social media channel le page sim te chu atuina zo takania lar po achak le thina amero chu aduang chuan n2 le subscriber te followers te chu anga le thei silo a channel card ur 96 dia chuan video chi sang sang chu a upload thina amero chu keima ang bokin clear tu anei tamlem lo ani athiam thil chi sang sang chu entirin live in lem te hazieka phek hokte a reviewa tin chu mai baka a games khel lai te chu a live thina chutiang chuan rim tak chu na thoka amero chu viewers ro chu a hip lem lo chutiang a hun le ani te alo herliam ve zela kumsom zetaliam tak nuwa po chuan card chuan thlir tu po chu anei le theilova a video te chuan mi som ai tam thlir tu anei manglo abe dong ve tran to hlea chuti line anau pan lai tanga alo om thin bobi tiero chuan internet lama chuan zui tu anga hle mai bobi chuan a live thina thlir tu po anga em thin card chu abedon to awang chuan atop na tan ti in video siam maril ruk veta chu a video siam thupuya chuan social media han lar vel dan tur ti te chu a mang vela a video ma saber siam tur chuan camera tam tak chu a motora chuan a kama tui botol tam tak chu a car chunga chuna da bok ride share app pakhat spree antia chuan driver angina thokanga a chevel chu a live don ani ti chuan a chevel zo zo la tur chuan camera chu a kam zo ta chumi nuwa chuan a passenger masaber tur chu hawalam ta a passenger masaber chu Frederick ne in palian zet mania alen em wang chuni mo seat belt chu a hreng pe lo zui kartan akara camera akam nem lutu ka wang chuan a ring hlel dewa amero chu card chuan chung thil chu amale ama inven na ta na ati mai ani thu ril thung an tlan lai chuan Frederick chuan mingo ho chung chuan zia te chu ha soi vela ha soi dan chuan mingo te chu nam thaber ania nam dang te ro chu an thatok lo ni na ngai chutinga vun ronga in musit na chung chang vel as passenger ina soyawang chuan card chuan nuam lo ati hlea social media lama chuan chutiang thil te chu soisel a hloin an account point atuar pha thei ti a hrechiang hle mai si maseva nei thla takin bobi chau chuan a live chu halo thira chita card chuan chak zet chuan a motor chu khalin chupa chuan alo soisela mase card chuan tui kha in ro ti in tui chu in turin atia reilo te nuwa chuan Frederick chu a oma nuam lo tranta a khu ta bor mai card chuan tuya chuan tura lo pol reng mai hi lo nia mi puin a live te an ngai lut thei zo na tan chu tiang chuan a che hi alo ni mase card chuan ngai sak ta lo chuan music churing takina playa chak takina tlan zui chuta chuan Frederick chu a thita mase chu tianga a thi lai chuan a live chu n2 pakhat chau chun oma chu bobi ni in bobi la chuan a thi der ni alo langai zui le hal Frederick athina chuan card chu a ngong lem lova a chan po chu thil chu abur tran na tur chau ala ni wangani a passenger panhina chu mei chi ani na ming chu Andrea nia aron chuan lu nu loka chuan tui chu aina reilo te a chuan ni khor heloin atlule ta der mai card chuan a motor chu ti dingin hnunglama chuan aron luta a phone te chu aron en saka haruang bula chuan truin camera ma chuan chiang takin na han lang vela chuti lai tak chuan apa chuan aron call ta ma se card chuan tunari chuan eng ma soi thelo thulo thrilin in biak chu rem malo tiri nova ti chuan Andrea phone chu lain a melmang chuan a phone chu an loka amale ma chu 5 star in pe a poisa chu a in pe zui boka chu mai baka a thopui te hena chuan message te halo thon sakvel chuti Andrea ruang te ha the thang bo zo nuwa chuan a passenger pathum na tur chu ha lam le ta a passenger pathum na chu Mario ane card chuan tuin se ti wang chuan chu pa chu a han belum lam vela
Masi Mario chuan ani chu alo bechak lem lo a motor khala chau chuan aril ru peturin alo ti zo kani thui vak lawan tlan le nuwa chuan car chuan passenger dang la turin a motor chu tidinga passenger dang la chu Mario chuan adulo leya alo soisel saka mase car chuan a in rem siam na nga passenger dang a phur the thui na lo chang thungani a passenger palina ming chu Jesse ania ani chu mi ming thang tang mai ni in comedian ani bok mase Mario chu midang chuan ve chu remma ti lo thu a hriat chuan ani chuan ron chuan chu a thu ta zoka chunu kal liam mu chuan Mario chuan zuya du ta thlat mai Mario chuan car chu chunu chu phur ve tur chuan angena ti chuan car chuan a thlona ron chu tur chuan han bia Jesse po chuan lo rem ti ve mai na ron luta motor aron chuan lu hnuah chuan car chuan Jesse chuan social media zui tu tam tak anei ti chu a hraveta ti chuan engwanga zui tu tam tak nei nge ani a zot ta ani chuan eng danga chang lovin fiam thu a tho thin wanga zui tunga ani thu a soita Mario chuan Jesse chu lo biak lo tu ve trang tranga chuti line car la chuan a channel chu lo shout out sak turin lo ngen ve reng boka Ani pani thu soi chu angai poimo sak lem lova chuta anin tak do wang chuan thu soi zong zong chu hari kota a social media lama chuan upload zile khalta ne reivak lawa chuan motor tang chuan chuk ta chuti chuk ta mai chu car chuan nuam lo atle a chan po milar ne nain mer hriat na hun thatak mai a hlo tak wang chuani Jesse kal nuwa chuan akal na kong chu athla ka mun fal tak lama chuan tlanin in sakma huna hian tlana chu kong chu shortcut ani thu Mario hena chuan a hril thung a motor khal dan vel chu Mario chuan alo soi selve sekawang chuan car chu ado thena chuan tlin lovin car chuan ani chu a hawa a motor tang chuan chuk turin ati zui bokani Mario po chu hre tak chuan a motor tang chuan a chuk thlave mai boka chuta car chuan a motora car tep chu ring takina playa Mario lampan chu chak tak chuan atlana Mario chu awa sulum zuita ne chutianga social media live chunga thilrap thlak tak tak ati chung po chuan a channel te chuan subscriber remo followers emo po anei pun pha lem lowa viewers po anpung chung lem lo chumi hnuah chuan car chuan Jesse chu a social media eng tiangin nge awm ti te chu a han en vela nakin loka comedy show lama chuan akal don thu le chu thil chu live an pek chu don thu chu a hreveta chuta petrol pump lama chuan vakalin chuta chuan petrol te chu thun khatin a car te chu hasil tir bok chutianga ti lai chuan Bobby ne chuan in niala Bobby chuan a live stream chu a boring thu lo hrilani chutiang lo dewa engtinemo thlir tu te hip deuh tura ti tur chuan atia khovel mi puitam tak hian limna han zonga chuwang chuan social media po limna le mi ti der lampang te fiam thu lampang te chuan en tu anga zia te chu haron soya car po chuan chu thil chu a hai big lo ani ti chuan Bobby thuro nang chuan ti atum veta a passenger te chu ti hlim ngai tum chuan a motor chu chak tak tak te chuan a han khal vela chu a passenger te chu Kendra Richard le London te hani Kendra le Richard te chuan a motor khal dan vel chu an hlau hlea mase London ero chuan chu tinga chuan chin nuama ti thung ti chuan London chu car hmalama chuan a rei son ta ti chuan car hmalama chuan an pahnih chuan an ti run thei ta ne bialpa anei lo awang chuan ngai zong alo zong ve me khi lo nia chuta car chuan a motor chu bol hlo paina mun fian rial taka chuan a khal luta chuta car chuan Richard le Kendra te chu sunroof a chuan dak chuk turin atia mun nuam tak an thleng trap to a chuwang chuan antana hmunom tur zia te ha hril vela ti chuan an ni pahnih chu sunroof a chuan dak chukin social media lama te chuan an thil ti lai vel chu han live a chutia lim taka an lo okhosak vel lai chuan car chuan sunroof chu a khar ta thut maya an ni pahnih chu an tang ta ne chuta mun pakhat nelom lo zet mai well dogs ho om na hmuna chuan a hruai ta chuta chuan well dogs te chuan car chung lama om Kendra le Richard te chu an se ta ne chuti lai chuan car chuan London chu dealer mangin alo that ve mek boka
chung thil zong zong chu social media chuan a live vek bawk ani chumi hnuah chuan card chuan a motor chu sil turin na da chita Bobby chu vakolin chung thil chu enge an tina va zota ma se vandu thla takin Bobby chuan a live chu alo en lo lova mi atilhum lai te chu alo reng reng lo mai hi lo ni a live na video te chu alo saudal sak lo wang le adu anga apui lo wang chuan card chu Bobby laka chu na lom lo le a Jessie laka pokha na lom lem lo le bokani ti chuan Bobby a mutur chuan anin lampan chu na kalta Bobby nen chuan live chuan a in bia chutian in bia lai chuan social media lama chuan an live pa reng bok chumin hu rei lo te a chuan card chuan chemte chu point a vit tak mi mai le chu thil thleng chu en tu te chuan mak ti in en tu po an la pha le a chita Bobby po chuan in venan silai chu ala chuak ve ta boka ma se ka ma chuan card chuan Bobby a silai chu a chu saka Bobby chu a kap lum ta chiti lai chuan en tu chu an tamin makti takin an thlir thuap mai re ma se en tu tam zol te chuan chu thil chu thlir tu nga na ta na leman chan mai mai ani an ring ta zoka Bobby a tha zo tu chuan card chuan a live chu ala chun zom renga a mai te chuan Bobby thi sen te chu akaya a taksa te chuan a luang zai zui maya ma se a live thlir tu te chuan ati tak tak lo nian langai tho mai chuti lai tak chuan apa chuan card chu ron message in nightclub a akal du thu ron hrila card chuan pui chu adu lo hle ma se apa chuan DJ mi thang tang mai uno chu a mu don thu ron hrilta chu wang chuan card chuan lar chak ta reng reng ani boka kal ngei chu hatum ta ni uno chu milaran boka mu chak em wang chuan card chuan apa chu ha walam ta an pahni chuan nightclub lama chuan an kalta motora chuan pahni chuan chuangin a in biak na tang chuan a in kara chuan in lai chin na thatak chu an nei lem lo ni na langa chiti rei vak lo motora an chuan chung ringot po chuan a in nial mai ni chu mai baka apa Chris chuan Bobby a silai chu kar chunga chuan ala chhar zui le ngala ma sein nia reng chu chuan rei vak lo a chuan club chu an thleng tange nge ti chuan an pahni chuan uno chu han va panta uno hena chuan card chuan a channel te chu sautat sakve tur chuan angena uno chuan taco truck omna min hruaila chuta chuan kan ti don nia tin lo hrila ti chuan card chuan taco truck omna lama chuan a hruai ta ni chita chuan a thlalak chu engemaw zat a lak saka ei tur zonga a chualai chuan uno chuan a kara chuan a lo ngak ve bok kar chunga Bobby a silai kha a hmuwa a silai chu lek chuakin a live na te chuan a han show off vela chumi hnuah chuan kartan tur tel tuia da kha a in zui le ngal rei vak lowa chuan a khu bor bora ni kho khelo chuan om zui ta ni kartaron le chuan lo be tur po om to lo kart chuan thilom zia chu hrethiam thuain tui bottle chu ha the chuka chulai tang chuan tlan son atum ta ni mase police officer pani chuan ani chuan lo ti ding ta sia anin zonan zo lai chuan card chuan uno chu abial nu ani thule a ruya cha thlak thu chu a soya ma se chu tian lo buai lai chuan uno chu aron har ta hlol mai tuikha alo in tam lova atm lo hi lo nia police te a mu chuan atal buai zo ta silai chu lek chukin police officer pakhat chu a kap ta ne ani chu tlan chen card po chuan tlan chhir tuma ma se police te chuan ani chu aron zui ta sia tam tak chuan an ta ne chu tiang thil thleng te nuai a life awang chuan thlir tu chu anga ta hle maya ani la chuan nuamala ti em zui le ngala ti chuan police te la ka tang tlan chet tum chuan la om tak chuan a kar chu khal tran ta mire thei ho om na hmuna chuan a motor chu a accident zui le ta hala kar da tual that live video te chu ron lar hluin ani chu right share killer anga ti tlang than ani ta chu tiang thil thalo taka thlen taka chuan spree app chu ti to pani boka police te chuan spree chung cha chu an chui zui ta boka ni lelama chuan Jessie chu a thian pakhat comedian vet ho nen chuan karan chung duna chu a thian pa chu mic ni in ani chuan a so le na tura chuan hruain so an thlen chuan mic chuan Jessie chu midang ho hena chuan a han ko chuak ta Mike chuan a fiam tu tho vel le a thil ti vel awang chuan mi puite chu an nui na salo hle mai ti po a hret hi ama chu wangin Jessie chu ko chuak ta ne
Mase mi puite chu Jesse ron lan ta ka chuan an lomin an hlim ta hle maya chutia Jesse aron perform ve lai chuan card chu kil khata chuan aloding vereng mai bok Jesse chuan fiam thu te a tho zo nuwa chuan spree chungchanga aton hriat te chu a soi chuak ta ama Mario le card penena kar an chuan chungchang chu a soi chuak ta tlat mai chuta chuan Jesse chuan mi puite chuan social media lar chu an chak le nia angai thu soya amai ro chu social media lar le followers nga te viewers nga te chuan limna ape tak tak lo ti chu ha soya video an siam te chu mitam tak chuan lo lim pui ma sela then khat chuan a that lo na lai ngot an zong train ti a soi boka lar te chu thil chak omani rualin sum hai lu na po ani rualin mitam tak ta chu nun chian na ani zi te ha soi bokani chita Jesse chuan a phone chu mi pui mu thei chu tur chuan a han paya chu chuan social media lar chu nuam ativak lo ani ti po a hriat alan tir chiang hle o me chu mi hnuah chuan a mic chu ala pai zui le tanghala social media ban san chu atum to ti po a hlan tir hal bokani chu a thu soi chuan card chu a hne hle ni poina langa card chu engma selo chun chulai hmuna tang chu na chuka spree kha police lamten an lo ti to pani ti a hret chuak boka ti chuan apps pakhat gogon ti mang chuan motor pakhat chu ha buka ti chuan driver chuan ani chu akal du na lama chuan a ron lam ta motora an chuan lai chuan driver chuan ani chu midang an ma ni ruai tu te that thin chu ani lo thu fiam thu chuan a soi vela chung thu a soi vela tang chuan card chuan ama chu a soi chan hle ani ti a hria lelama ve thung chuan Jesse chuan mic an camera atin renga wang chuan aning hle maya mic abula o manin ema wang chuan gogo mang chuan driver dang chu a ruai le ta zogani ma se mak tak main gogo manga a motor book chu card chuan aron khal le tamaya card khan driver kha ti hlum hre view ma sela alo tilhum dai mai hilonia card chuan Jesse hera chuan so anei laia a chung cha soi lai te kha alo ngai thlau ve reng thu rila chuta Jesse chuan a motor chu ti ding tur a hrilin cardero chuan a ti ding du chuang lo card la chuan Jesse chuan a phone a ti chi ani ti a hre chiang to hle sia tran pui tu a au thei lo ti po a hre chiang hle Jesse chuan ti thei dang anei lo ti chu a hre chiang ta hle maya ti chuan a phone charger cable mang chuan card ta chu re hluma tum ta ni chutia driver a re miu wang chuan an motor chu accident in bolhlo bom chu an suwa card chuan Jesse chu beiletin an neka ni khor heloina siam zui le ngal ti chuan Jesse chu phurin an illam chu hapana a social media chuan a live reng boka ti chuan a car enga chuan Jesse chu pompein a car ma tak chuan ada pheya thlir tu ten hena chuan engtin nge katiang tina han zota alo thlir tu te chuan that turin an lo ti si ti chuan card chuan Jesse chu sut hlum nge tuma ma se tlan lai chuan a camera chu a thlu hlau mai a camera a siam that lai tak chuan Jesse chu alo bo dai man le hala ti chuan Jesse zo tur chuan a car atang chuan a chuka jutia car chu san lok lam chuan Jesse chuan a car chuan ron lutin motor chu khal sona tum ta ni ti chuan Jesse chuan card chu sut hluma tuma ma se a su man lo lau mai an in bang chu awa su ta mia mai ani chuti lai chuan card pa Chris chuan rui chungin Jesse chu aron machona an in aron su an in bang aron su chiat ngota wang chuan aron hawa card anu chu Jesse chuan asut luma wang chuan leya chuan amureng mai le ngal apa Chris chuan anu chu aboi pui ve lai tak mai chuan card chuan bobia pistol chu lain apa chu akap hlum le ta mi maya chumi hnuah chuan Jesse chu ka hluma tum lea amero chu ani chu loin thiar filimin akar lama chu latlan chele ta ti chuan Jesse chuan card chu banga chuan a subet tarop maya akar atang chuan Jesse churon chokin card chu athi le thilo aron check chianga card chuan a mai chu a phone a tak chuan tawin chulai hmuna chuan card chu a boral ve bok ta ni card chuan a phone chu lo la on rengin a lo la live reng le ngala chuta a live clear tu te chuan ani chu card anen chuan selfie turin an lo la ti zui le ngal atu jing khualo war chuan an rama chuan Jesse chu alar le maya card poi khoina ati to pawangin hero anga ngai alonita
karta tual thi na chu internet kholaya chuan kil khata alo om ve mai maya mitam zok chuan an ngai sak lem lo jesiaro chu internet alma chuan alar zul ta he thungani internet mang tu zinga pakhat chuan karta tual thana te chu anzom khom thule film an siam thu aron rila chu filma chuan spree ti chu an man thu aron soiboka ti chuan movie chu lo top ta ni thlir tu te internet kholai le social media lar tum chiam hi thil thatak chu ani lem lova mi then khatin diktaka sumlang lo na an man chuan a thavio mai amai ro chu thil viral chung changte soi chiam chiama mi poi soi te hian case anei thei mio wangin thlir tu kan du luat tu na lama du tuilo taka kan khosak chuan ukil roinan poisa kan mamole don thosia kan bible sumtam tak ain ming that hi than jok turani ati mio wangin thil viral tele mi che chiat na soi chiam chiam mai te hi social media hian sumla lunan chuan a thamai the amai ro chu ukil roinan poisa angai le thawani ti hrein thil thalam jok hi soitaila afu view mai the ani mizote point social media kan lo mangna saveta a chuwang chuan a thalam hoi zonga man ni thei sela ni puitam ber hian limna le lomna lam hi kan du jok trina kan zon ber po ani fo train ma semidang te che chiat na ma limna kan zon chuan enge mo kan ni big chuan le an tiang khan ni ron ti ve sela kan lom don der mai silo mi kan te a kan soi chuan an te na ngai bokin min ron te ve don ani ti kha retaila he video i thlir zon huwa chuan ngai dan fel tak siam la social media engamotia soivak vak te hi iban santong u thlir tu te atop thelo thlir zo wain kalo me lo damula lo hriselula film dang len in pule kan tum do nia